ole clear tu te in za vain chi bai kalo buk le evek chuwa ka chen la kalo lom le evek phot chu ni hei voina chuan in sweetcorn kha pota ka chinga chungvel chu a hlo tlin na kan chang me ka hei tuna in hmang hianin alo vui ve a comment lama te a vui thenge vui theilo ti te kha zo na om wangin karon da chuak ve le ni a hi sweetcorn ani a mi chuanin mum khat te in mu khat fit khat dana ching thin kha ni a ke ka hre si lawa mun khata pahnih te pathum den ka chinga chuan ma sengin hei pathian khoina zara an lo po ve fer ta ma sengin kung khata hian pakhat den an puwa an pi ha beu don nge pi ha beu don lo po ka hrelawa hei ka be se a in anon po tha a an ron lian tha ve reuh me a hei in hmang hianin chuan ka chin na hi pota le thar mo sangha bom tan bun anga hian nya ka chin mai khamo chungte po chu kan lo hril ve chewa in le avela hian sweetcorn hi alo thar thei ve reng ani ti kha komin chu proof nan kan han ching ve a ka lo hmu ve le chewa chuan helai hianin enge polipota ka ching boka 10-inch polipota khan hei ke ai sang ani a ka ma seng in chunga mi hi chu in noi ai na sang lawa ni hmu than na chu an vui te po alo hma bi ka hei an ron vui hma bi ka ni hi mo heta hianin pahnih pathum ka chinga pakhat hi chu a vui to pakhat hi ero chuan naw ala polawa chuan vaimim hi kan hria tur chu a hna hnuai lam te kha ka han kata mani khan ti hian ka han chinga helai hianin dragon fruit te po an lo ra ve a an lo min ve le tana ti khan ei khop hi mani hian thlai te tiang te hi mizoram nge leilung nge chi hin om ve atyang te kha chu mani hana thar ve the me a strawberry te po ka han soi thina strawberry te po kan hmalak na kan inshil le anga tlem te chuan kan han en chiang dewanga kan vaimim te engen an ti kha kan shil chiang don chu ni chu he in hmang hianin anaw puak hi an lian ve ria warin ai hian an kung te po hi hei in hnuai ai chuan in chung hi a toy zo ka sang lu tuk lo ani ti te kan soyanga chuan ni hmu thana na chu an lo an lo thar hma bik boka vaimim hi expert ten an lo saidan chuan hetia an han vui hian an hna hi aro ve theta chuan a ke huna hian hemi an sam hi aron rawa aron song vai veka ti khan a ke hun chu alo ni mai thina an ti a hei ero hi chu in hmang hian an hna hnuai lam chu ro thoma se hemi asam hi ala vuai lawa ala ro dum vek lawa chuwang chuan a ke ala hun lawa tuna hi chuan kala kek don lawa ma se a vui thei tho ni ti kha kalo shil ve chewa hei heta po hianin aron vui tan dona vaimim hi ke po ka voi khat chin na ni wangin kala experience lo hle a ma sengin midang te thiam jok te po ka han ron ve an tin nge aron vui hian om thin te ka ti a chuan ri vur te hi a tha an tia kan ri vur ve boka chuan helai hianin nge strawberry te ka hmalak na te kha muduin oma ti hian ka han propa a strawberry ron zam chhuak ho kan ti kha kan han propa a chuan kha polipot pota te khan kan han son le anga chuan ei thein kan song bo le don ni ra turin mo hei amadar ho kha ani a amadar ho po tuna chuan tin ma kala ti hri lawa chuan heti an zam chhuah chung hi chuan strawberry hi an ra mangai lo ni ti kha lo soi ve le duah zo na te om thina wang khan ma se kan ti pundu kha chuan kan zam tir ra zam chung kha chu kan propa me thina ni ti te kan soinga strawberry po kan ma kan da tan thei che tong he kan in le chevel te po hi boruak te po thiang tan rewa amalak te po hun reu to saron lam pang po kan hoi tan chawa na in min hmok na se me mani strawberry kan ti boka thar chhuwa hral tham ara hral thama thar chhuwa ka tum dona ka tia pathian in remati chuan heng ho te hi pot khata engzat nge ida thin ti te kha zo na oma pot khata hianin punga ti meila chiak thum te kan phuna kan potalen le te zir te khania chuan he lampang in hnuai lampang vaimim po kan en le dona hei in hmang hian a hna te ron ro ve a chuan in hnuai lampang ero hi chu asang hlom em a ka ban phak lo ni chuan chhip te po hi mo chuanin hei ti han an vui ve fer asang lu tuka chhip po lang phak lo ni ki mo chuan sweetcorn hi kan soile du me chu hetia kan kui hian a report thei ni ti po kha lo hrile taila kan kui cha ka nga khami kan kui cha kha pot liana sonin ti khan a report vek thei ni hei mania po ka report lai te po kha kalo da khamo tian in hnuai lampang po anon vui don sepa in chung lampang chu in chung lampang chu a vui hma zo ka ni chu in hnuai lampang ai chuan mo he in hnuai lampang po kan han report kha nge em a
par anon chuang ve a anon voya naw ron po ve le sep sepa hei a tha an hrisel em ani chuan in hnuai hi hetia ka han phuna ka han report hnu khan ar ek tuite kha ka leya ti te kha ka lo hrilh ve du chuwa lei khan ka vur mai ba ka khan ar ek lei tha kha ka vur hlek boka chu an nge em ani chuan hei an nau puak te pawh hi a lian that viau ka be se a an lian lo mai thei boka eng pawh ni se he la hian patian dragon fruit kha lo dawna lo lon ta vu mai ai khai vo in chu kan va hlo tling ve tru dragon fruit te pawh hi in le avela hian chin theia eining noi te hi an kan chung khom thina bai al thak no tiang te kha an ngei ve tho ni dragon fruit te khan an ei do a chawka compost an nge em ani hei an pate pawh hian chawka compost mangin a chawma dragon fruit hi kumina pawh lo hnem to khop mai a hei vo in july ni somhnia a august ni somhnia pawh khan thar treuh don ni hi thum tak to ang ni sa em so dai so la mi di lo me o la tin chiang mak la Trasi deh, kale ke kalo le. Sur mena. Pe beda dem. Pe yang cue. Chuan tiang kha ni dragon fruit te pawh a pe lo chung chuka ka phun tir kha nia ti khan a thara lo a nuam ti chu an nia mo kha chuan chuan kan tho na hi chuan ei tur hi lo om ve mai thina thok pe lo chuan ei pawh isu se tiang deuh kan bible chuan in kan kut na tho kuma ni kut koi nge han thar te hi anuam ve em do na he ki pawh ka sweetcorn chin han min ti hlim em a ka en reng mai ni ka thlir renga mi te chuan tam tak kan tharama sengin kan phak to kanga kan thar chhuah ve tur hi ka thlira ke en a hlim om em ani ti kha ka ron soya he ti han saman ron pua a ron para chipa eng ti khuna ange nawan puak ka tia ka thlir a chuan ka hriat thiam dan tak chuan hetia chhip lama ron vui han naw ron po chho chawani ti kha kan soi ve le hrim nge vaimim te hi a chhipa an par atian an vui hmasa a an huwa naw kha anon puwa thin ni chumo chu khang te kha ka hrilawa eng tika huna hian nge nawan puak ti ang ti kha zawna te kha ka nga em a ching thang ho kha lo po ve meng ten tia naw te hi po thei don lo neng a te ka tia ma se vaimim khan mi zia te khan lo ne ya chuan helai hian hmarcha i kha mani khanin a hna kir lo na kha ka lo hril chawa neem powder kha ka pe a hei tuna hian an thahlu a hlo em a neem powder pe khan hmarcha hna kir tur kha a venge an tia thiam ten expert ten mo chuan neem powder te kha ka han le ka han pe ve a hmarcha hi ka nei tha thei lo thin ni chu a chhip lama hana kir zela chuan a par tur te an tla a ara te hin tla thina chu tuna hi chuan neem powder ne na kan enkol hnu chuan hei hna kir om lem lawa aron par ve tana an do em a ka sik troi teuh bawk ani chuan hmarcha kha thar ve kan tum don ni chu tiang kha ani kan in le avela kan kitchen garden a kan thlai enkol dan te hau deuh pawh ni se karon da ve a milo en sak ve thina hin chunga kalom em a sweetcorn kha ke chu ka thar thei lo ti te kain om wang khanin engti nge kalo enkol chawa ka ti dan ti te kha karon hril ve le chawa chuan helai hian ka ar ek up pawh kha lo thi tan to a chuan thlathumna thlahnihna ral to a thlathumna kal meka chuan thalina chuanin dur tha khop to ang ka ringa heti hian among hi tlemin pop phei se chu among hi pop me alawa ka bright da na hi mo chuan chuwang chuanin alla hul lo ve khania tian ni sa te ka han empty ranga aron hul chhawanga thalina full chuan ar ek dur tha tak kha kan lo nei to don ni chuan ar ek up thi dan te pawh kan hril to kha chuan voina tan chuan kan video te kan lo du tok lenga min lo en saka min lo thlir sak tu te zong chunga thain lom thu ka soya video dang te pawh ron da le zelang thlir tu zong te chunga thain lom thu kan soya like subscribe khongai min lo ti sak le don unia kalome